Pharaoh le Christian te hianin enzom na thuk tak kan neya Egypt ho chanchina phei chuan mun poimo tak Pharaoh hian a changani tuntuma kan clear ho tur po hi then kha chuan in hreto mai theya a then ta ne ro hriat na kailon thom bel that tu ani bai sain Pharaoh an chia ti chu kan clear ho don ani Pharaoh an chia chanchin hi arab ho Egypt an lu lai kumza bisari na vel bora tang khana in trana Egypt ho thu jiak ta chu an chiar thiam lawa mak an ti hle maya mithi troi theilawa an siam te phei chu mak an tia ancient Egyptian hawin thil mu theilawa an thuruk ta chu piramida doihla an cham chuan mu thein alo om ta thina chu mai baka doi mangin mamis te po chu ti nun le thei ani ti thon thu lama phei chuan mu tur atam hle ne Arab ho chuanin Egyptian ho khanin an thlan te chu doi thil mangin an veng tlat nin an ring boka thlan chung lut reng reng chuanin an chi an donga an chunga thil rap thlak tak a thleng thin an ti boka ne Pharaoh an chia chanchin zinga lar ta ber mai chu kumsang khan jakwa som nei pathum khan Howard Carter chuanin king tutan khamuna thlana mu chuaka chuta thil thleng chu ne he thil thleng chanchin hi lekhabu hrang hranga ziak nein fima hial po siamania Carter sponsor nain Lord Carnarvon chu Carter nen chuan thlan chuan wa thleng ta thlan la chu khoi chet ngai lo ti hriat frashanin alo himdam diaya anget tlur mai boka tunma he thlan an khar tirata anni hi thleng le ma saberan nia chumi an thlen nuwa tanga cholkar ni na chuan eng thil nge thleng ta le I han en chhozel teang Lord Carnarvon chu thosi na se a pneumonia nan avein athita a maktak mai chu chuti athi chi khan Egypt ko pui ber kai ro chuan karen eng song song athi veka awi England ram da ya om chu a u ta ro mai ni he thu hi khovel hun tina ti ti le soi hlo beratling hiala di chuan Pharaoh an chia tin mi tam tak chuan an lawa an hre chhun zom zel chak box se ni tun thleng po in mi tam tak chuan in king tutan khamuna thlana hian an chia chu om nge nan ngai tlata a thlan lut reng reng ta chu thi dan mak tak takin a nu rei lo te an thi zel reng bokani amero chu thil thleng chu tak tak ani lo ti pol an lo om ve tlat mai ani chuan eng thu hi nge dik tang Lord Carnarvon kha tunma tang toina kumtela hrisel lo ni ve shim shima khatia thosi na se a pneumonia vai khan a hrisel na apan ti taka azau talawa athi puita ni antia Egypt kho pui kairo eng thim vek ti pok ha nidanga alo thim thin dan pa ngai ang thawa thimani anti ve bokani chuti rualin newspaper lampoin Pharaoh thlan khoi che tu chu achunga thi nain thla zar nge thin ti in thu an chu ve boka chuti ani chonin midang thlana lut ve ta chu engtin nge anom ve tak zel an chia omani si chuan enge an chunga thleng ve tang thlanan hontir phat khan mi som ni le paruk anoma chungzinga paruk chu kum som chungin an thine sargophagus thlan an hon khan mi som ni pahni anom boka an zinga pahni chu kum som chungin an thi bokane mithi an tomna an phelain mi som anoma kum som chungin mi tuma an thitlat lo thung sia Howard Carter kha masaber ni turin kumsang kha jakwa som ni pathum khan thlana aluta kumsom paruk nu kumsang kha jakwa som thum pakwa khan athi ta bokani British Museum chonin chanchin soitur anga verchan ta hle mai Pharaoh thlana mami chu museum anda he mamia hian an chia chu om sia an chia chu tak nu chuan da bodan ngai toin American Institution shal anrel ta chuwang chuan longin America lam phur pheyan tum ta lo wang shal tum an ni angai chuan a phur tu long chu a che sual ta reng ani chu long ngai chu ni Titanic long che sual kan ti tak khani longin vurtlang asua apil tak chana khanin long chunga Pharaoh mami a om wang ni in mitam tak chuan an ring het bur mai ni mase hai po hi nial kaltu ta chuanin
มามีทุนนักวางลงอินาอับฮุรอันติขาตักกันนี่แล้ววะขากวางขจูตุนทั้งอิน British Museum หมู่ตูรินอัลลอมอันติเวเลตัดไม่บอกเสียนี่กุมสังขจะกวสมสริปนิคันกิ้งตุตัดหลานหมู่ชัวจำไว้สมวานะอันมังเราเช่นขัดแต่มิวเซียมอันดาจูรำดังเผาลันเวตูรินทั้งชัวกะจงจิงเช่นขัดจู Royal Air Force Brittany Aircraft เคยจะคงอินอังกฤษอันทนตา Technical Officer จวนอินฟิมทูทอไปอินกิ้งตุตา Royal Marks คงนับบอมจูอันเป็ดเวละกุมนี่หัวบอมเป็ดนั่นลำอักเกจูอัติเลียกตาจูมิจุมาสิไปช่วงเวประคัดโปอันนูลกะอันนูเนอันหินเช่นบกตีนอันสวยเนี่ยเฮีอันเสียนิตัดละตินันเชตานี่ช่วงเวดังสิไปปนิตะโปจนินลุงนัดนะอันเวตะโปกันนี่เอจันเซนฮีเซปเทมเบอร์สังกัดจะกัวสมสรีเลปริยัดขาน News of the World Newspaper รีพอร์ตอันนี้ตานี่อาจุงกันสวยตัวอังอินตุตันขมูนะกิ้งตุตัดหลานาอันเสียนี่สวยเขาค่ะฟินเฟียนมูมัลตักมูอันนี้ละวะมาเสถานตั้งอาแต่ส่วนมูอันนี้ตาเซลลอยเสียนี่ลลชุงกดหลานาแต่ส่วนอินอันเสียอันมูเลมเหล่านั้นจุงอินมีมัลหลานาแต่ส่วนอันมูตาเซลไม่ยันนี่ All Kingdom หุ่นลายมีมัลหลานาแต่ฟินเฟียนชัดตักอันมูตากาแต่ส่วนบวยน่ะเสียมตุ้มตูแรงจูอันจุงจางกะเรลังโอเลอินตุยะเซรูลินขมัวละจุกโรเซตูโปเฮดหลานกัลซองเจจูเกมันกติโดนละวะวัดเทียนินอันจุงจางเรลโดนนี่ดีแต่จูอันเชนุดเชียนี่สักการะ All Kingdom Period หุ่นลายอันขโมระอันเชียจูขดหลังละมากัดหลานกัลซองที่ลิดีไว้ส่วนอีบุงรัวแต่กัลซองอินทิลตีอันนี้เวงยังเกฮีวัดเทียนลูเบรกันเนี่ยโดยเทียมน่ะส่งเละโดยหลาถูรุกแต่เทียมตักกันเสียเฮกัดหลานรอนลูเต็นถ้าเราจุงช่วงอินาอาทิลเต็นเอโมบอมชัดตักแต่เด็กตูระอับบอลโลน่ะแต่ติเทียงนิมสีเหล่าตูจูเกมันวัตกงงอะไรกังอินกุดกัดหากังโคเวลาเฮียนถ้าเรากับหมูตีร์ชินบกังบอมชัดตักแต่จูอันลาวแรงมาเซตูโปอินติเทียงลิมเล่จะตะกาเฮกัดหลานาลูจูขดหลังละมาปะเทียนรูปเวกอดอาจวนอามาเวงหิมตูกันยังตีอินเสียกตะโปหมูชวนนี่คลานั้นหนแรงเฮียนมีเช่นขัดจูอันตั้มลงงาลวักถุยนะมาเซให้จูคลานชูงานนันสิก poisonous moles และแบคทีเรียโลวังเตโปอันนี้ไทยที่อันสวยนาอินจุงนันสิกแต่จูอันเสียจังโลโปอันนี้เวเลไทยเท่าไหมอาจารย์จูรู้เวลตัวมาแต่ชวนอมเวเฮกโลเล่ poisonous gases เฮียนินมิเทียม archaeologist เตโปอังงเวนัสเลยกุมสังขัดจะกัวสมลีคัน archaeologist ประคัดสมิกบราจูอัฐปุยตันเนนตุนาเอลกาเบลคันอีบิสเนโกรโพลิสชูงานาอันโถไลน์อันลูจูอันนัตทุดมายาอันโถไลไทยตะเดร์เหลวมายาทกตูตะชวนินอันเสียตีนอันปูตานีอันทิลหมู่ชวนและตักจูเน็กเจสเกสันเนี่ยเฮเกสีอันหันไปชัวไฟหูชวนนาโปอันชนซอมและไทยตานีมาเซให้โปฮีมาเรตักอันโถไลเกสละอมซีเลวตูนตะกาละทุดจูอันเชียนี่อันติดตัดเท่านี้มิตรตักินเนียลคานเซียมินเนียลเซลมาเซสันติสต์เล่อียิปเซียนเฮาคัลเจอร์ซิร์เชียงตูตะชวนินทิลชาลาวตักเล่รับคลักตักเชียนรูกันเนี่ยเจ้าจุมีปุยทบาร์พาลาวินอันปวงซาร์ดูตลอวะอิงตินตินมอชิร์โลอันนี้เละตะเซลทว่าจวนทิลมูชวนมุนชูมิทีตะเจนนะตีนอันสวยเฮียละเนี่ยลัลโซโลมอนจันจินเสียนักันหมู่ Testament of Solomon มันไล่ทุเสียกลุยขาอามาโซโลมอนเสียกไงเนี่ยไอ้เสียดานาชวนเบียกบูกสักนาตานาอามาปุยตูรินมิทิโตทาราวตั้มตักอชอร์ติกันหัวมาเสทาราวประคัดออร์เนียสัชวนินอัมไม่จิงประคัดอามาปุยนาอัมมังไอเอ็มจูลาวรกินอันนุนนั่นแหละอาทิเซนจูอากุดซุงปุยจังอินอดอดสักบกะจูทิลจวนเห็นโซโลมอนเงงอัชุนเล่มายาปะเทียนเนน่ะอวุยทูอัดเห็นตา
atong tryna chu chana omin pathian chuanin atir kau archangel Michael chu Solomon kianga chuna tirta angel chuanin zungbun chinchiana pathian lakami chu Solomon hena chuanin a hlan ta heng zungbun manghian thlarau te chunga chuan thunaina pek anita ni chuina then khata chuan Solomon thil pek don hi zungbun atan chau man ni lovin chinchiana tan po ama hianin a manghal ni in soi ani boka zungbun pa ngai ang ni lovin zungbun a hian engji emo chu awmani Testament of Solomon chuina danga chuan he zungbun hi thil danglam nutuk ang po hin alan lo baka aman ruapo darle thir atanga siam ni in siak ani boka mase he zungbun a hian lunglu pali in phum ni a soinia chuina dang tun nai dewa chuina a alan dana chuan azungbun a hianin engdang te chiam omlovin chinchiana chu silatan pon man ani thina he chinchiana hi tuna Star of David anti hiani ti in an soi bokani BC zakwa somnga aloin hera chuaka heti la hian Israel telal Solomon chuanin Jerusalem opin azungbun pathian pek mangchuan tharau khovela cheng dijini tharau ta chu amarong bol turin thunaina ro pui tak pekania heng tharau saltam taklal Solomon le a shui shui te rong bol saktu ta singa hian tharau kol song le sual tak mai lulul na khat ngaidan po asan hlakanai mi tharau oma aming chu bartamia sani tum khat chu lal Solomon chuanin abiak buk chak lakna kong lo som thin som mang ho lambuna anthil nei te lak sak turin bartamia sa chu thalera chuna tir chuak ta hemi tum hian asmira sebalal nu rongbol saktu chu awap mo chon ta ma se maktak mai in bartamia sa chuanin asmira chu tha nekin arong chu abol sak le ta hlau zok thungani asmira chuanin dijini bartimia sa chu Solomon thata athil ti theina zungbun chu la turin atir ta hlau zok ani dijini bartimia sa chu lal doi thiam zinga arau pui zual som pasari ta zinga me nia an ho tu chuan bartimia sa chu eridu rama an man lai doi thil ralak sum hlotak mai pakhat lakir turin atira alata mase athil laki an ho tu bainan chuan amang le ta an ho tu pa chu thatin ani chu ram dang panin achuak ta ni Solomona Israel telal chuan in Bartimaeus athil ti chu alo hriatin alung oi lo ema Bartimaeus an Ezekiela atha awang chuan doi thiam dang khaba chu akau chuak ta khaba hena chuan Bartimaeus chu athil ti man phu tok anga hremna peturin atita chu mai baka chuan sebalal nun hena chuan tranpuina angen ngal boka ma se sebalal no chuanin he a tranpuin dil na hi alo nol sakane a thon thu hi sebarama chunsom ani le a seba khopui maripa lal pakhat balki sa chuanin lekha adonga rim tui siam na thing chikhat nai bek somli apek lo chuan ti chimi avona ne a he thil hi kar ni chungin anhan nge angai thu achung boka balki sa chuanin lal thachang dol tu pasal tha asmira chu Solomon that tur chuan atir ve ta ni heti la hian Jerusalem a ve thung chuan khaba tui hnoya Bartimaeus chu man ani in nakhir khan tak tak mai tho tirani a ashrem na tan bu fangte chhar tirani a kho chuan hnuai thui ba luan kurte ti fai tirin arti chok te son tir thinani a hetianga na athola hian ama angthawa na thok tura chhor aum ve a chu faguar ani a faguar hi tun ma a Bartimaeus mel makum hlun thin ani nge ni khaba chuanin dijini pariat te chu Solomon temple saturin thu apeta hloma mase he in an sak tura hian dijini ho chunin an kut nge in an thok turani a doi thil atil turani lo mase Bartimaeus chuanin azia achuale tatlat mai khaba chuanin chuchungai theilawin adoi mang chon tanin abika dijini tana tura asiama chuan khunga avota avoi ni na tan lal athin rim lengem pakhatna chuan khaba lal le athachang dol tu ram huai chikhat gezeri ta chuanin dijini ten ha tho chu atira chuan an veng thina mase anuwa chuan dijini ta chuanin an mishing landan chu pain
an zepa ngai chu an chuata a an doi thil ti theina mang turin temple chu an satamaya he thili Solomon du lo le thu pek kal tlatania tum khat chu le be seilok lo ang tak main Solomon chuan temple sa thu ta chu aron tlo ta thut maya man mo takin Disney ta chuan in an lan dan chu thlak ma se Bartimaeus chu aman mo luata tuivok ang hian halo in siama Solomon chuan a han mu chuan anui azahle maya Bartimaeus hian heti lai hian a thian te mishing anga in siam mek te hun a pek pa buk wangani mishing ruang am anga lan dikhlap hi a harsa aning e yang le Solomon chuan in azung bun chu Bartimaeus chunga chuan man a han tum zet nain a thul le ta ti boral talowin Bartimaeus chu som mang ho bei turin a hremna tan chuan atir ta ne thalera ni tam tak hun a man nu chuan Bartimaeus le faguar chuan in suam mang ta chu an nea chumin huwa chuan asmira chuan man ta faguar chuan in asmira chu engko soi se set lawa eizo vek mai chu adua ma se Bartimaeus chuan in du lovin khaba ti lomna tan chuan asmira chu khaba kuta chuan a hlan ta khaba chuan asmira chu Jerusalem chuan a hruai lut ta faguar chuan an thil ti awang hian zalen na chu achang ta Bartimaeus le achhia hlo marit ameda chu ama a Bartimaeus an athil lo ti sual to na khan ngaidam chang ve thawin ma se bur chunga chuan khaba chuan in atan tir ta asmira chuan in a me chetak samoina chu man tang kai to min khaba chu alem ve na asmira tumber chu Solomon tha chu nia ma se a hlotling talawani asmira chuan in lal thana hun rem chang chu azong tarenga Bartimaeus chu atana bur chunga tang chuan a chuak ta lal Solomon tha tur chuan an in thurual ta an pahnih chuan lal pangpar huana tang chuan an tlan chuak ruta an pahnih chuan king chamber chuan lona hemi tum hian an hlotling to hle nge ne lal chu khothlir na in chhong sanga chuan an han muwa asmira chuan in achem te pai chu phorin lal chu avita ma se lalemo anti hi aloni ozong lo mai Solomon doi thiam ten he thil hi alo la thleng don ti an hriat awangin ama lem chu doi mangin mishing ang chia lang turin an loda ani soka ma se chumi an hriat chuan an tlai lu tukta Bartimaeus chu arang lamin boruaka chuan abauta ngala asmira ro chuman nein lal Solomon tak tak ma chuan an hruai ta ni hetia Bartimaeus atlan chuaki afrit filokheita thanga chuan a ok ta thawa hemia tang hian Solomon zongbon thil ti theina chu alo hreta ni Solomon chuan asmirai adop lai chuan Bartimaeus chu Solomon pendana chuan alut ruwa zungbun chu aruta asmira chuan in Solomon hena chuan zungbun chu athil ti theina hriat adu wangle a khoya piangin chu thil ti theina chu an nei thei ti chu adik le dik lo fin fia adu wang maya he thil hi ti ani ti asoya chutia asoita ka chuan Solomon chuan in seba ramlal nu balki si hena chuan asmira tlan chuana tan athil phut po chu alam le le ta ni ma se ama chu ahma a loin lan turin atita heti lai ta khian khaba alo lang ta hlol mai mai che pani ta chu che thei lovin a siam ta ngala zungbun po chu alata zungbun thlarau hena chuan ama doi thiam pui ta zong zong thata lal in po chu ti chevek turin atita ama sa in zungbun hian in thlarau te athu nuai vek kan ti to kha Bartimaeus po chu tuipui chunga pai turin thu ape boka ma se zungbun hi midangin an buna thu an pedona ni chuan an mani chakna zerin athil ti theina po hi achakin achak lo thina heta khaba in thu apek che hian ama po chu achaw ngal roi moya hairem changa lain asmira chuanin achem te pai chuan khaba ku chu avum ta khaba ku zung tang chu afik thot ta maya azung bun bun na lai po chu achum telani Bartimaeus le ammet chuan zung bun chu in tuifin ret panin an thlok ta de maya Bartimaeus chuan theito bachakin a zui ngala
Mediterranean vau ka ma chuan anin nang ching ta a Bartimaeus chuan be selo tak main abun ta hlau mai zungbun chu thu pe in amet chu zubur chunga chuanin ada ta a tuifin ret monga chuan pain kumsang tam tak tang turin athon liam ta ni Bartimaeus a Jerusalema akir le nu chuan khaba chu a hnea chumin huwa chuan a zungbun po chu Asmira hnena chuan apekir le ta a Asmira hianin nal Solomon hnena ape ve le ta ni Solomon chuan khaba chu tan in ripa atan tira Asmira le Bartimaeus chu an thil tia wang chuan asalen tir ta a Solomon chuan Asmira chu arong bol sak turin a soma mase Asmira chuanin adu talawa ama hring nun chu tu thu hnuaya ma omlawa zo zel chu athlang ta zo kane